April ni som pahnih sang ni som ni paruk chol ni ani a bazar thlir tu te chibai ule nimin khan ro manangin US le Iran te chon Pakistan khopui Islamabad a mai chana in biak nan nei tanta a mi sang tam tak thina thlen mek tu West Asia in dona ti top dan turan soi ho tana Pakistan chu in biak na hoi hot tu ani tuna hian US chon Iran thil phut chu athu phungin an pom sakri phot ni in soi ani a hengzinga hian in dona ti top ani theina na boruak ti dai zel le Iran thil hlu khoi che theilowa da mek chu azalen te tela Iran point Pakistan kaltlangin in dona re theina na US tho pui rem ti a US chon in ka hai chungchanga Israel in US ti dana zui zelang ti chu Iran ram ho tu te hna hian an tiam bokani Pakistan official te chon he in biak na hian ra tha chu zel be se ani an tia US le Iran chuan kongsang sangin in dona boruak ti dai zel an tum thu an soya US chon Iran ang shrek na po ata tola hli hret an tum ni in an soibok in biak na nei hnu hian committee pathum dinin chung committee te chuan West Asia rem na le muan na om zel theina na thil tu sang te an bo zui to don ni in soyani a US hian Iran chuan nuclear program ti top turin an nora Strait of Hormuz po hon nge yan phutani puantongin Iran palai te hi Parliament Speaker Mohammed Bagher Ghalibaf chuan a hova USIO in Vice President J.D. Vance Special Envoy Steve Witkoff le President Donald Trump mak pa Jared Kushner ten an hova nimin khan Islamabad a darka ni zet anin biani IRNA News Agency chuan Iran duangin Israel in Lebanon a beina chol sana in biak nan nei na turan thil phut ta ti hlotlin ani ta ka wangin US Iran le Pakistan official te chuan in biani in an soya Iran chuan US in a hrek na thil sang te hli an phuta Israel in Lebanon a Hezbollah te dona ti to pan phut boka he hi US chuan an hnial ni in an soi heti la hian Iran state media hian in biak na hian in rem na omlo ma se mason na oma in biak na kalpui zel du na lian taka om ni in an soya atira chuan US chuan Qatar rama Iran aset om chu Iran sarkar khoi theya da an rem ti ni in report ani na a an hnuah US chuan hei hi thudik lo ani an ti le ani US in Iran an hrek na na set an hren sakhi Qatar ram bank a oma azat che soya ni lo na a dollar luk lai ding on rukvel ni in hriat ani a Iran official te chuan an poisa khoi chet theilawa om hi khoi chet thei ani chuan Strait of Hormuz hon ngal ani ang ti hial ni in Reuters chuan an tar lang an sei zel dan chuan heng poisa te hi Iran in South Korea hena tuial thei hral na tanga in tran ni in kumsang ni le som pariat khan US President Trump chuan a Trump masa alo freeze sak to a US le Iran in rem na chuan kumsang ni som ni pathum khan heng poisa te hi US hian release turan ni a South Korea bank atangin Qatar bank ka transfer ani man to nge a ma se sang ni som ni pathum October tha Hamas in Israel an run le ta ka wangin khati laya US President Joe Biden kana freeze sak le ta a Qatar bank ka hian om tarenga US thu lovin Qatar hian Iran hnen an transfer ngam lo ani Pakistan in biak na hian mason na om ti ni ma se thilpoi mo berbera in rem nan la nei lova Iran le US hian an ngai dan inang lo chu zeb nei lovin an soi ve a an thu khel ber pathum Iran hrek na hli Lebanon na Israel che na ti top le Strait of Hormuz hon te chuan in rem thei lo na ni a in biak na soi fel thei ani lo chuan in beile mai in pe Iran ve in official te hi an tong ani heti la hian US President Trump chuan nimin khan Strait of Hormuz longkal kong then fai nan thok tran ta ti apuanga he strait a hian US in dolong pani tir lutin Hormuz Strait hi an zo chuak ani Trump hian karuk chung in dona khan Iran chuan an chan na sa hle ni in a soya an sipai te chakna tharui cha sakan ni a missile le drone mun te chu ti chet sak vek an ni a Iran long tuipuya bom kam thin som ni le pariat zet ti chet sakan ni atibok Trump hian social media post siamin khovel ram zongjong in an du danin Strait of Hormuz then fai na kan thok tana China Japan South Korea France le Germany le ram tam takin zalen taka Hormuz Strait paltlang hi an du a ma se an manin then fai na thok ngam lo ani ati Trump hian exa post dang siamin US chuan Iran sipai zongjong an Navy le Air Force ten en lam kan ti cheveka an hruai tu te po anom to lo Strait of Hormuz po hon thuai ani ang longruak te chu US a thilphur turin an ron lut tan mek ani atibok
Wall Street Journal chuan US official te thu soi ziak chawngin nimin khan US Navy in dolong guided missile destroyer pahnih te chuan Strait of Hormuz hi harsatna lovin an paltlang niin an tar langa. Iran state media te chuan hei hi thudik lo ani an tia. Nimina US long engchi ma in Strait of Hormuz a paltlang lo an ti ve thung. Heti la hian US Central Command chuan thu chua siamin US Navy guided missile destroyer pahnih ten ma hruain US sipai te chuan Strait of Hormuz a bomkam te then fai nan thok niin an soya. USS Frank E. Peterson, DDG-121 le USS Michael Murphy, DDG-112 te chuan Strait of Hormuz hi an paltlanga. Islamic Revolutionary Guards Corps ten bom an kam te then fai tuma chuak an ni thu an puang ani. Kan hriat vek angin khovel long kalkong zinga poimo ber pakhat. Strait of Hormuz hi US le Israel in February ni somni pariata Iran an run tira tangkhan Iran chuan an dang chat nga la. He Strait hon le hon lo hi tun din munan boina berani mekani. Iran Navy te chuan Strait of Hormuz paltlang tur long te chuan an hena phalnan lak masak photangai ti in thupe kan chua. US le Israel long phei chu he Strait hi paltlang an phal lo thu chiang takin nan soyani. Iran media ten US long Strait of Hormuz an paltlang lo ti soima se US long te hian an paltlang ngei ni na langa. An soidan chuan US long te hian khochak lama tanga lutin khothang lama an chuaka. Hemi hnu hian Arabian Sea an kir le ngalani. Iran First News chuan US destroyer te hian Strait of Hormuz chu Fujairah atangin an pana. Iran sipai te po in hei hi hmu in US hnen a warning an pe ngal ni in an soya. US chuan warning an dong lo ni in an soithung. Heti la hian Iran Ram Vice President Mohammad Reza Aref chuan social media post poimo tak alo siam ve boka. US chuan Israel first ti akal pui mek chu ti topin America first an ti le chuan in remna thei be sei thu a soi. Aref chuan Pakistan a inbiakna nei meka US palai te chuan Israel first an ti tlat chuan Iran chuan in ka hai in remnan nei te po ti topin in donan chun zom leang ti a soya. Islamabad a America first ti tu tenen kan in biak chuan Iran le US mai baka khovel pumtan in remna thatak kan nei therin om. Chuti lai chuan Israel first an ti vai chuan in remna lowang. Ama zong ayana sa in kan in veng le zual to anga. Chuti huna chuan khovel tan po chan na satak ani to ang atiani. US le Iran palai te hi Islamabad ta Serena Hotel an in bia. An in biak na hian journalist ten tel velo wangin thil thlendan kim chang hriat thei ani ri lova. Darkar nian in biak hnu an in thren ni in soyani na a. Ni zandar som pakhat thlengkhan an in biak na pindan hi ala eng ni in Pakistan media te chuan an tarlang. Darkar nian in biak hnu an in thren hian official te hian in hno puara. Heti lai po hian message an in thon renga. Hemi hnu hian thut khom le ngai ti in an thu khom le ta ni in hriat ani a. Engchen ngian in biak don ti hi soilok lova. Voinan in bechun zom don em ti po hriat ani lawani. An in biak na hmun hi Serena Hotel chunga Jinnah Convention Center ani a. Journalist tam takin po na thuthar bei sein an lo ngak ani. Wall Street Journal chuan USN thatu te le official te thu soi chawngin in ka hai nei mek hirem changa lai Iran chuan ballistic missile program an din thar le thei don an ti a. Iran hian lei hnuai an da missile launcher te chu an tuai hnum le meka. Missile tam tak an kap chuak le thuai thei don an ti. An soi zel dang chuan Iran hian bulldozer mangin lei hnuai an missile da na hmun pan na kong chuan lai thale meka. Heng te hi in dolai Israel thona ten an bom chiat sak khani in Iran hian an chei thar le ngala. Israel official then khat te point. US le Israel in Iran ral thuam da na hmun an bom chiat te chu siam thal le thei lo khopa chiani lo thu an soya. US le Iran hi an in rem thei lo ani chuan Israel sipai IDF te chuan Iran hian bei le ngal don ni in an soi bokani. February ni somni pariata US le Israel in Iran an bei khan an tumber chu Iran nuclear le ballistic missile program ti chiat ani a. Iran ram hruai tu hlui te tha veka. Hruai tu thar siam an tum ni in soyani boka. Ma se Iran hi alo tang thei viau maya. Rin ang ngotin an tlom mai tabik lawani. US Defense Secretary Pete Hegseth chuan Iran in dauna khan Iran sipai te chu nasataka chin chawan ni a. An missile program po ti chiat ani thu le. Kum tam tak chung chu Iran sipai ten hlau nep hle don ni in alo soi to a. Ma se tun hai US official te thu hriat thara chuan Iran hian har sa lo takin
lei hnuaian missile launcher te chu an chei thale thei dawn ni in Wall Street Journal chuan an tar lang. Wall Street Journal chuan US le Israel official te chuan Iran hian tuna hian medium le short range ballistic missile sang eng mozat chu mantlaka siam le mai thei an ni an tia. Indona khan US le Israel sipai ten an ti chiat sakba ka tamtakan ka chu ave boka wangin an missile nei zat vevel chu arala an ngai thu an soya. Hengba ka hian Iran hian Persian Gulf biala US sipai omte ka nana mantlak tur cruise missile eng mozat ala nei ni in an soi boka. Drone po tamtak mang to in US le Israel sipai ten ti chiat sak trek ma se an langa viawa. Chuba ka chon olsam takin Russia hnen atangin an lei thei an ti bokani. IDF te soidanin Iran hian ballistic missile launcher zali somsari vel an neya. Indo chung khan chung zinga zani vel chu an ti chiat saka. Chuba ka chon somriat vel chu lei hnuaya anda. Alunan bom chiat saka wanga man thei lo aw mek boka. Iran missile siam chuanan bom chiat saka wangin tuna hian Iran chuan missile an siam bel thei ri lo ni in IDF te chuan an soi bokani. Heti lai hian Iran hian Russia le China puina in missile program an tran le thei dawn ni in CNN chuan an ziaka. Tuna hian China chuan Iran hnena air defense system pe ka tum mek ni in an soi boka. China hian ko puchi anti-air missile system chu Iran rama phurlu tumin hma la mek ni in US intelligence te chuan an soi an ti bok. Heti lai hian US a China embassy thu puang tu chuan US intelligence thu soi hi na takin an hiala. Nimin khan Chinese embassy thu puang tu chuan thu chua siamin China chuan boina telve engram hnena ma ral thu ama pengai lo. Hetiang thu bel chian dol lo hi soito lo turin US kan nge na ni. West Asia boina hian boina nei te hian boina na sa zo ka chualo nan thei to ban chu ngei kan be se ani ati. China hi Iran ramatanga tuyel thei le hnem berzing ami an ni a. US le Iran ten kar ni o turin ka hayan nei thei nan po thei to ban chu ani in so ani nge nge. Heti la hian New York Times chuan Iran sipai ten boman kam te chu mu mai thei lo le lakson mai har sa ni awangin US official te chuan Strait of Hormuz chu olsam taka hon the ni lo an ti ni in an tar langa. Iran hian Hormuz Strait hi US le Israel ti lo ram dang te ta na hon thu puang ma se. IRGC te chuan film khur lo taka boman kam awangin a him lo hle ni in US official te chuan an soya. Times of Israel chuan US le Iran te hian tuipuya bom kam te hi thian fai turin thei nan nei lova. Chu mai baka chuan heng bom te hi Iran hian anda zat le anda na hun ten chin chem ti hriat ani lova. Bom then khat phei chu ama che son thei ni in an soi bokani. Bazari lo thlira wangin kan lo me.